Zanin chu Marka bung 15 tawp lampang, chang tawp lampang thu a Josefa in Lal Isua ruang a buaipui chungchang a lo tuam hlawm a, puan zai sin a lei a, khatiang ang khanin thlanah te a zalh a, khatiang ang khanin Lal Isua ruanga a awm lai khanin a lo tuam hlawm a ni. Chuan Lal Isua kha Thlarau Thianghlimin a kai tho leh ta a nih kha. Chuanin ka rilrua ka thinlunga thunung tak lo awm a chu. Thlarau Thianghlimina a duh huna kaihthawh theih tura mite rinna kawnga lo buatsaih, Pathian thu lo zirtir leh Pathian thu lo hrilh thin a hi A va han pawimawh tak em tih lai hian ka thinlung a luah hle mai a, hei hian sawtna nasa tak a la thlen dawn a ni. Pathianin nakinah a la ti nung anga, chu mi hunah chuanin Pathian ropuina an nuna puan chhuah awm chuan thih thlenga Isua tan turin chhelna, chakna la pe ve dawn a ni tih kha an enge Thlarau Thianghlimin a tih nun tura anmahnia Pathian thu lo va dah a kha a van pawimawh tak em tihian ka thinlung a luah tlat mai a, rawn sawi lang ve leh a nih chu.